la li suan sawma pakhat pek a phut lo ti thu kan soi chuan chhuah chhawn leh soizawm a hlawh viau mai a channel hrang hrangah te leh group hrang hrangah te an chhuah chhawnga kan ngei dan lo anga ngei dan rom chem te an awm nual awangin chiang zawk dewa hemi thu hi soizawm leh ang tulin kan hria kan an soizawm leh dawn ani hi sawma pakhat pek chungchang kan soi chuan soizawm a hlawh hle mai ngei dan leh hriat dan interesan tak tak te lo awm tak awangin soizawm leh zel pawh ngai ta ni hi kan soi tawh a kan soi non leng lali suan sawma pakhat pe ngei tura a soina bible a awm lo tin pelo tura a soina pawh a awm chuang lo thu thlung hlui ai ro chuan sawma pakhat pek ngei tur pek lo chuan pathian ta ruk sakna ani ti malakia bung thum chang riata kan hmu ani thu thlung thara ai ro chuan sawma pakhat hi pek ngei tur ani ti zia na khoi bunga le changa ma a awm lo lali suwa khan tholom ti vel mai hi angai poimo ber lovani azir tirna te po asoi tur hriat awang khop mai sa khochuk chu ho farisai ho a hau hrep khan voi khat asoi lang ve zuai ti chawani nangni dan zirtir tu tele farisai vervek te u inchunga pike pudina te leng maser te pardi te chu sawma pakhatin petrina nima sela dan thu poimo zok dik na te za ngai na te le rin na te chu in ngai tha hlau si chung te chu sin in ti tur chu adang te hlam chhia chuang si lovin ati hi animaya hei bak hi lali suwa khan sawma pakhat asoi lang lo ni heta soila hi adang te ti hian sawma pakhat a hmer tel ve hram tura han ngai ve hrim hrimila ma se a hran pa chuan sawma pakhat pek tur hian a zirtir ngai lova sawma pakhat pek la a phu thek lo a khat bok lo ani arong bol lai kum thum vel chung khan angai poimo re angai poimo reng chu angai poimo reng chu ti tak mewin ka khila cheu a ti thin nima sela chung ti tak mewa min khil te zinga khan sawma pakhat pek tur ti a tel lo hrim tin tholom tho taimaturin voite khat ma min zir tir lo hrim hei thu dikani tin tholom ti vel hi a eng to lo biakina tholoma pek kan hriat ve chhun po pitera tira sangha ka chhunga poisa lo om chu ava tho tir ve ramani kha po kha coin kan ti mai ang chi pakhat a hlu zawng po hriat lo chu zong chu lali chu tholom tho kan hmu ve chhun chu ni mai chu wangin lali chu hian sawma pakhat peturin min phut lo min khap chuang bok lo ti hria ila adu chuan pek tur trul ti lo chuan pek lo mai tur tin pathian hi kan du sak veu ani chuan sawma pakhat ringot hi chu atlem e mai tin sawma pahni emaw sawma pathum emaw aeta mem po pek a thei rengania in thla hrung lovi malake bung thum chang ri te chang som pakhat thu hi ko hramna pastor sum zong kwal ho aw hlapui berania financial campaign hi an lo mu that nana poimo a thanem po an ngai reng ani sawma pakhat pek hi an ngai poimo em na chan chu an sum nar om chun ani wang ani hadam taka oma hlo thatak le facility entitlement chen fa kom tak nen nuam taka an khosak theinan sum tam tak an mamoa sarkarin chung sum chu a pesi lova an ko hran mipui ten a tam theiang ber poisa an tho khom lo chuan an ei zoi nei an tuar thei tlata chu wangin pastor ho le an thui hruai ho tan chuan sum hi a poimo em mai ani kan sa kho pui thiam ho ten malakia bung thum tlo chana sawma pakhat petura min chuti ani chuan sawma pakhat pet tam na ber ram kan ni chuan
khonge van tuk verte honga mal som na chu malake bung thum chang som pakhata thu tiam chu nima sela India ram state rethe ber in to del lo ber cancer le HIV tam na ber kan nilom ni pathian in azom to chu thi na lo chau lo chuan then su se tia pathian ma thu tiam pe te jinga broken family nei tam ber kan ni le ngal te hi remarriage certificate te kan in pe zung mai thin wang te hi em niang heng an chia zong hi soma pakhat pe tam ber ram ni nen chuan Bible en hian ava in kal si ve kan soma pakhat pek dan le achan le petura kan in nor na ril ru he thiang lim viau lova chu wangin van tuk verte honga mal som na aya state an chedong ni na hi min ron pe ani jok mai long mo mitin in ui chunga pelowin pek lo thei lowang anga ngai pek lowin an thin lunga an tum ang zelin pe theu ro se pathian chuan hlim taka petu ani amangai ni soma pakhat petu te zinga hian uiril ru tak chunga pethin engzat tak omang mo tin pek lo thei lo anga ya pethin te chu an tam viawang an ni de vekang korin thon ni bungkwa chang sari hian ui chunga pelo turin minti tin pek lo thei lo anga ya pehek lo turin minti bok chu wangin ui chunga pek le pek lo thei lo anga ya pek chu pathian tan po alo mom viau lo mai te ni pathian chuan hlim taka petu te ni amangai ni tin Bible hian min hril si chu wangin uiril ru tak chunga pethin tu te le pek lo thei lo anga ya soma pakhat pe ram thin te din mun ai chuan an thin lunga an tum anga pe mai thin te din mun a om jok te ni chu Bible du dan ani tangkasum zonga vakwala pulpita tanga soma pakhat campaigner ho hian malakia bung thum thu soma pakhat pek ngei tur ti hi chom nun zel andu ani chuan thuthung hlui zirti na dangte po hi chom nung ve lo se sabat sertante mosia dan zong te po hi zom vek sela soma pakhat pek bik lai te chau chom nun tum tat hi chu sum du lieu wang lieu ani e thuthung hlui zirti na ni ti wanga sabat sertan po tul ti to lo chuan thuthung hlui zirti na tho soma pakhat pek po rul ti lo ve tho se sabat hnola sertan hnola soma pakhat pek ro hnol phal le si lo chu asum du thak lu tuk ma Bible in tangkasum ngai na nei sual tin reng bulani ati hi hriat reng apoi mo zo kani tin malakia bu hi soma pakhat pek ngei tur nan kan tran chan ang hian soma pakhat chu kan lo peta a ani chuan pathian chanpol chu ruk saklovin kan pe ti na ania chumi om je chu ba kan rul ti na ni ti chuan atang ngai a chanpol chu kan peleta kan in kuit che ti na ni chu nima sela barul chu aro pui viau lo chu ta po apung telmi lo le ngal chu wangin ring tu thatak lalpa mangai tu tak te tan chuan soma pakhat lek pek hi chu in thlahun omjok tak ani long mo kan tun lai khowela hian mi ho sa te zinga cheng Bible che za le ai tampo ne nom fura soma pakhat an pek te chu za pakhat po tling lo chu in bum na thilani pathian huat zong takani jok soma pakhat pek lo thei lo wangai tu te chuan ko hran te pathian ai o ten nia thuthung thara chuan heng ko hran te hne na hin indirect te soma pakhat pek hi kan ti tur ani an tia kathlik te chuan lali suwa ko hran din kha an ni an tia chu tu om lova kum sang kha zanga chuang zet anom nuwa Martin Lutheran ko hran danga ron din ta Martin Luther din ko hran kha pathian ai o kan ti chu em ni asiper Mizorama Presbyterian achanga sinot ring tu nuai nga nei
hi em niang Mizoram ringot po Christian ko ran in ti za chuang te hi pathian ai o tu te theu an ni ti na em niang atama piang nei tu chan chang an ni chuan helai nuai nga vel nei ring tu nei ai chuan khovel pum huwa paring tu tuk le ding on khat le chan ve vel don lai nei katlik ko rani pathian ai o chu ni mai don lom ni soma pakhati pathian ta ni soma pakhat petu le pathian in kar nia apek chuan amanna lama fel lo awma in thiam lo na nei to lo amang dik lo tu mo phurna ni ti an om thin kan hriat le kan muangin kan rama som pakhat kan pek te hian pathian nen thleng pakhat ma om lova biak in ro pui le changkang tak tak sak nan te in khom pui lian le hau tak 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 nei zur zut nan te ko khan le hruai tu in ti ro pui in ti changkan in ti zaum nan an man te ram thim bera om ten ram thim lo zo ka missionary thon chuan nan te chung chu kan man ral na lang sal ral ten nia amang dik lo tu te chu kan ko hran hruai tu ten nia pathian in rem na ron pek chu kan la khiri si lo wa eng tin nge ni zelang thasi lo thawma kan in lan tir na poimo tak ani wangin kan ti zel mai don em ni pathian kan biak dan le tholom kan man na dik lo zia lan chen na chu corruption kai rual na berle nan na ti bai om pui pui na bom na sat ber kan ni hian soile tur dang om chuang lovin alan chen tira ti dan dik le thazok zon tum chuang lo le kan dik lo na te chu hai derin kan kal mup mup zel mai chu ni hi soma pakhat pek wanga kan pathiani lom ta viu tura kan ngai ni chuan soma pani te soma pathum te ai tam te po pe lo loi la alom le zol don lom ni nima sela kan pathian hi mo India poisa rupi manga ton lungoi mai thei ani lo ti hriang u zuda sa kho chuk chu ho farisai ho khan soma pakhat an pe thalu tuk nima sela an chunga isu lom mia lo a ro krep krep reng zo ka ni kha tin tlangwal hau salutuk chatuana nun na chong po khan soma pakhat a pe thalu tuk nima sela isu ko na anga azui thei tat lo wangin lungai takin akal bota ni kha asoma pakhat pek zo zai khan wanram a hruai thleng lo chiang khop mai chuta lali suan mi ho sa pathian ramalu ain sangong sei riau bengalu tlang a ol zo kani ati khum zui Peteran itangka hi iboral rualin boral vero se pathian thilpek tang kasuma lei itum awangin ati angkhan pathian mal som na hi itang kasum manga lei the ani lo ti ihria chiang leng u amal som na be seilet wanga som pakhat pek hi lalpana duangem nang po min i laka phut let ani wang chawin thil ti sakta che sela adu sak wang che inga em phut let nei ran chunga thil in pek hen hlutna nei lo chu wangin lalpa ne na kan thil pek chu ama kan hmangai wang ni ro se lalpa hi hau satoka kan poisa tem te hi amamo lo adu adu tak zok chu kan nun zong zong kan thin lung zong zong kan taksa zong zong kan tharau zong zong ani heng te zok khe ni min dil zok chu ni kan poisa min dil lo amai ro chu kan thin lung zong zong kan pek tak tak ero chuan kan eng kim hi ata ve kan ni to zok thin atan ui reng reng kan nei to lo kamel hriat pakhat pathian rong bol na in mang tak chuan he tiang hian a soi ani ke ve tak ngial po hian pathian ni ka hmangai ve tlat awangin atan ui reng reng ka nei ngai lo ka nei lo top ati ani tin soma pakhat emo engzat po ni se ta na ui kan da nei chungi chuan pathian hi kan la mai lo ti na ni mai
tin mangai wang po ni lo ko ran tak se mo biakin tak se mo anga ang renga sumpek hi chu pathian poin ama pe anga po apom nek lovange eng po ni se he khovel che to taka hian ko ran ni dal tela ati sa tiela biakin an sakro puizo po le an tharau nu ro anep tiel thungani hei thudik takani lalpa ma chuan lovin ko ran an ma chuana lalpa thu ain ko ran committee thu an da lo zoka lalpa bel lovin ko ran an bela ring tu chaklo tak tam tak chu ko ran huai tu te hian an huai sual mek ani hi middel an huaya tharau khwar khuruma an tla khom rem ruma kal zel ngai na pon hriat to lo hi khongai thak de mai nia eng po ni se an ni ai chuan an loi na ko ran bel tat ro se chu chuan jin an in zir tir dan ani si a ke ni ro chuan lalpa chau I bel tlatang u hetiang thu kan soi hian mi then khat chuan ko ran pakhat bik Presbyterian Synod kan ti mai hi tong bika soisel bik anga hian min ngai thina hei ngai dan dik lo ania a chan chu tuna kan ko ran de kal phung hi chu kan soi fo to thin angin pathian du zong ni lo in ko ran du zong ve mi hring du zong lom zong zai mup lam mup thu soya vak chan vo in pe kai tiang in sem kol vel hi an kalphung dan vekania chu mai po chu ni lovin tang ka sum ngai na ne sual ting reng bulani ti te chu bol hlo bo man pai fel der to a le lingin sum a chilin sum tholom som pakati ringot men a chila tang hian an kal sual let der kan tia chu tiang ti na ko nga chuan kan rama ko ran te hi an tu te mai an dang chuang lowa ani nang vek ani amaro chu ni Presbyterian kan ti te chu atam berani wang hian an lo in ngai bela tiang hian huat thu aten an lo la mai zo ka eng po ni se heng kan kal sual na hian kan soi tawngin kan rama hian ko ran ne nan na tri bai om pui corruption eng kim mai a cheber zong hian kan om na hi heta hian kan ko ran te hi amo phur tu lian beran ni ti thai rual ani lowa chu wang chuan an ti dan dik lo hi pom sela ti dan thazok le pathian du zong lam zok hen min kai hruai thram to ro se kan ti ani